Ka live tawh dawn nia. Awle. Awle, thirtute in zavai in chibai kan buk a che u. Tun tumah hianin hei Pu Lalnunmawi Dairy kan han chhiar tan a ni a, phek 97 na thleng ka chhiar chho tawh a. Tunlai lehkhabu chhuakah chuanin a lar hle mai a, a thupuite pawh kha kan dah rawva deuh hlek a. Tunlaiin video ka siam hlei thei lo va, in lamah ka buai hle a hna dangah chuvang chuanin amaherawhchu hun awl apiangah hei hi kan chhiar chho ta ngar ngar a, hemi chungchang hi han sawi ve kan duh a ni. Tichuanin Pu Lalnunbawi Dairy han tih hianin Mizoram buai kan hre vek anga zalenna kan sual a, mnf in zalen nan an sual a, tah chuanin Mizo tam tak an underground a tah chuanin Dairy kha ziak ta ngat ngat mai a. Pu Lalnunmawia hi kan hriat theuh ang khanin mnf Vice President te lo nia tin Mizoram chhungah buai thim chhah lai tak khanin sangkhat zakua samruk paruk rukriat chho velah khanin a hruaitu ber President Charge kha hlan a ni bawk ta. Tichuanin kum 1963 atanga kum 1973 inkar hi a dairy kan la chhiar tur tia sawi kha a ni ta a. Zalenna sualna kawngah a lo inmung rei tawh hle mai a, chu chu kan han sawi Tum ber pawh a ni ta a ni. Tichuanin Punalan Mawia Dairy hi kan chhiar chho ngar ngar a, nitin hun hman dan te President a nihna angin tiang khanin a naute ho kha ramhnuai sorkar inrelbawl dan hrang hranga kha ama ko ah a tla ta a. Chung ho chu enge ni thil Ruk ang chi ang kha chu a ziak hnem lutuk lo nain ih nitin hmun hun hman dan vawiinah kel kan tal a ih kan ei teuh mai a tukah ka pum a tih ang chi te teng te pawh kha a tam ta a ni. Kan hriat thiam theih dan turin pakhat hi an chhiar ta ila kan la chhiar loh. February ni 26 1968 Monday hi zing tho veleh coffee thlum tak A siam ka in a, tih tur teh chiam a awm lo vangin ka mu deuh reng a, tih teh maw? Zing dai kalna vawk a tam hle a, ek ek kham ek kham an nghak zo mang lo tih te a ni a, heng te tichuanin Chaman kawl hawk a lo kap thla a, Pu Thangmawia leh Pu Thanghlei-a'n sakhi an chang a, an hlawhchham chiang hle tih te, ka rilruah kan hnam nunphung awm zel tur din chho dan tur ka ngaihtuah nasa hle a, kan Kristianna rema kan society kan din chho loh chuan a chhe dawn si a, a tha ber tur hriat a har thin hle tia tiang chuanin a tawpah hianin Pathian thu a dah thin bawk ta a ni. Hei chu. Kan lo hre fur tawhin kan ring a, tichuanin hemi buah hianin ih rambuai chanchin hi atang hianin ih a rawn intan ta a, sangkha chukua sawmruk pakhat atanga rawn inmung chho a kha ih a rawn ziak chho ta a, tah chuanin sangkha chukua sawmruk pakhatah khanin mnf din a ni a, party kha din a ni ta a, tlaiah chuanin mi pariat te kal khawm khanin tuikhuah tlangah an din ta a, ih. Tichuanin, ta tang khan kan sawi tan mai dawn a ni. Tichuan, Sangkha Zakua Sawmruk pahniha mnf in chu an pawl din chuanin Republic kha Republic Day kha an boycott nghal a. Hemi a chhan ni an zia chu i India ram ah peng peng khat hi kan ni ngai lova, ram zalen kan ni a, lalte nei a, mahni a ro inrel a, mahni awm thin kan ni a, chuvang chuanin He zalenna kan duh a ni tih lantirna tur khanin Republic Day kha sangkha zakua 62 khanin an han boycott a, tichuanin sangkha zakua 62 February thla vek khanin DC DC election ah an tia District Council kan la ni ta khalai kha chuanin mnf party chu an ding ve a, mahse tumah an tling lo tih kha a ni leh ta a, rambuai chanchina kha hemi phek engemaw A tir a tir lam tlem te ah hianin a rawn inzep teuh mai a, tlai chuanin a pawimawh chin a inziak a, rambuai chanchin hi ziak an lo tam tawh hle mai a, kei hian ka lo ngaihven lutuk lo zawk a, he tian kan han thar thaw chho ve leh a nia, keini tehlulin kan rawn review dawn a, umm e min hriatthiam kan beisei a, e eng emaw ah khanin dik lo kum zah te an sawi te kha. E awm mai thei. Tichuanin sangkhat zakua 63 ah e khaw hrang hrangah mnf battalion an din tan tih a ni a. Aw kan sawi tak ang khanin ih independence sual duhna rilru hetah Assam hnuaia kan awm khami atanga ih tal chhuah kha kan duh tan tawh a tlai hianin tah chuanin mnf party an ding a tah chuanin campaign hrang hrang te pawh an nei aniang kaw hrang hrangah mnf battalion a kha ih a lo ding tan ta a volunteer kan tia mnf a inpe teng te pawh kha tam tak an awm tawh a ni tichuanin June thla ah sangkhat zakua sawmruk pathuma khanin Pu Laldenga Shillong-ah chhukin Pu Arzamawia a sawm thla a, tichuanin American palai ten dawr tih ni leh ta a. E, zalena sual tur chuan ram dang thawhpui a ngai thin a, dah chuanin Pakistan, a hmasa berah chuan Pakistan hi kan zu belh bul deuh ber kha a ni ta a ni. Tuna kan sawi a hi e, ram buai lai hemi bu ina a sawi e, indawt danah kha kan han thlir chho thluak thluak thuak thuak ta a ni ta. Dah chuanin Tichuanin June thla chuanin Shillong-ah chhuk thlain American palai te pawh an lo dawr daih tawh a. Tichuan Pu Vanlawma eh graduate hmasa ber tih a ni a, mnf zawmah chuanin eh aw Pu S Lianzuala tih zawk a ni. Eh graduate hmasa ber kha eh a lut ta a. Mnf Secretary ah khan tichuan Pu Lalnunmawia pawn mnf a zawm tih a ni ta a ni. Sangkhat zakua sawmruk pathumah hian tichuan September ah Pu Laldenga Shillong-ah a zin leh a, Pakistan Assistant Commission Commissioner a bia tih a ni leh a, November ah Pu Arzamawia te an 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 leng thla ve leh tih a ni a. Tah chuan heti lai kan hmuh chian chu Sangkhat zakua sawmruk pathumah hian Pu Lalnunmawia a lo ri ta a, tlaiah khan Ih Pu Lalnunmawi hi a sawi danah chuan hetah chanchin hma lamah chuan ih hetlaia kan hmuhah chuan Pu Lalnunmawi hi Hindi BA BT hmasa ber a ni a, lehkha thiam a ni a, Aizawl tlang Chaltlang Basic Training Centre ah tuna diet zirtirtu kan tih mai. Tah hian hun eng emaw chen a thawh hnuah Zofa te tana zalenna hlut zia hriain a tuipui ta ih mnf kha underground kha a zawm tih kha kan hriat A ni ta ni chuan kan sawi thla zel ang a, hmanhmawh vak theih dawn loh chuan sangkhat zakua sawmli sawmruk pali ah umm sorry chumi hmain East Pakistan ah eh helai hi kan kal kan deuh hlek a khawiin min lo hrethiam ula eh. Hemi kum vekah hian East Pakistan a zin theihna tur kha an han ti fel leh bawk a, Aizawl atangin Pu Laldenga leh Pu Lalnunmawia te pawh an chhuk ve tih kha a ni a, December ah an lo haw in Pu Laldenga leh Pu Lalnunmawia te an lo man tih kha a ni leh ta. Heng te hi Pu Arzamawia an kawmna ah khanin chiang takin kan hre thei awm e. Lai hianin ih Bang ih Bangladesh a enge ralthuam zula tur te ih training tur te khanin an han inbe fel a, tichuanin kan sawi thla zel ang a, sangkhat zakua sawmruk pali lo inher chhuak a, tah chuanin jail atangin umm an chhuak ti nia kha ni e. Pu Laldenga leh Pu Lalnunmawia te ih zin thla kha an haw lam khan lo man ta, helai pawh hian sawi tur tam tak a awm a, Pu Arzamawia te an kawmna kha chuanin hetah hianin Mizoram lama ih tlema kum upa lampang ram vei tak tak te kha ih sawm thlain ih Pu Arzamawia te khan Assam Chief Minister hmuhin ih Pu Laldenga leh Pu Lalnunmawia teng te kha ih an zu chhan chhuak a, Assam Chief Minister khanin a lo chhuah ve mai bawk niin sawi a ni ta a ni. Tichuan kal zel anga March thla ah Pu Bualhranga chuanin Mizoram Declaration of Independence na tura kha a draft tawh tih kha sawi a ni leh ta. November ni hnih ah East Pakistan ah ralthuam an la tih a ni leh ta. Helai pawh hian sawi tur thui deuh a awm theiin kan ring a. Tlai chuan Pu Arzamawia te Pu Kapzauva te Aizawl atangin mi sawm an kal a, Aizawl atangin mi sawm an kal a, Lunglei lam atangin pasarih an kal a, Shillong atangin pathum tih te kha khang ho kha an zu kal a ni. Chuanin kan hmanhmawh lutuk thei lo. Tichuan chung ho chu East Pakistan ah khanin an zu kal a, training te an nei a, eh tiang chuanin ralthuam chungchang te pawh kha an han la a ni. Tichuanin kan han sawt khat duai duai anga sangkhat zakua 65 ah hian eh Provisional Government of Mizoram. tih kha an han din ta. Awmzia chu ramhnuai sorkar kan tih mai. Nakinah zalen an an hmuh hunah pawh ih sorkar tura kha ih an han inruat ta a. President ah Pu Laldenga a nia, Vice President ah Pu Lalnunmawia a ni a. Secretary in dah ula enge chhan ka hre chiah lo lai hian. Tichuan Home Department umm Home Minister ah Sainghaka a nia, Defence Minister ah Pu Zamawia tih a ni. Hei Defence Minister te hi state angah chuanin kan nei ngai miah lo kha a ni ta, Home Home Minister te kan ti mai thin ta. Tuna ramhnuai sorkar bikah hi chuan ih enge Independent ram ang tak tak kha entir nan umm Ireland kan ti te, India, Pakistan khatiang khan South Korea ang tawp tawp khan Mizoram kha ram pakhat anga kan inchhung ta tah chuanin khatiang ang tak tak khanin a fawng vuantu pawh kha an inruat ve ta a ni. Supply leh Transport ah H Thangkima tih a ni a, kum 27 hei an naupang hlawm hle mai a, kum kum 30 tling lo hi an tam khawp mai. Defence Minister Puar Zamuaia tengte pawh hi ih Defence eh kum 27 chauh an ni heng hun lai hian. Tichuan eh ka duh lai lai ka thlur aw ka thlur chhuak ta a, nia chhiar mek te pawh kha kha in lo awm a, a tha hrim hrim ka rawn sawi zan rei life a nia khawngaih min lo hrethiam ula. October ni 30 ah Pu Laldenga, S Lianzuala leh mla pahnih Jeff Manliana leh LH Lalmawia ten Shillong A zin mek India Prime Minister leh Bahadur Shastri hnenah memorandum an hlan tih a ni ta a ni. Awmzia chu khang hun lai khan District Council kan ni a, i Mizoram pawh kha Assam hnuaiah khanin District Council kan ni a, entir nan tunah chuanin Chakma Autonomous District Council kan hre theuh ang a, hengah te pawh i an ni ang deuh hian Assam hnuaiah kan la ni a. Chief kan Chief Minister chu hei tuna kan sawi tak ang khanin i Assam Chief Minister kha ni mai a. Tichuan zalenna kha sual an duh ta tlat mai a, i India hnuaia kun lova i Mizoram Mizo te chenna bikah kha Independence ram nihna tur khanin an han ti ta ta chuanin memorandum te an han theh lut a, chutah chuanin Mizote chu tuan leh mang atanga hnam dangte tih buai lova zalen taka awm thin. British-in min awp lai pawha an danpui seng lut tel lova an hranga awm tura excluded area dah kan nih thu te tih a ni. Aw, excluded area tih te pawh hi ramri buai chungchangah hianin kan sawi lang fo tawh a. E. Dairy hi bu thum a awm a, cheng sangkhat zathum sawm nga man a ni kha live chat ka rawn chhang lawk a. Umm excluded area kan ni kan ti thin a, British khan min awp thin a, tah chuanin min then hrang ta nuai mai a, entir nan tuna independence an sual an na ah teng te pawh khanin Burma lam atangin Chin lam atangin zalenna duh avanga rawn zawm te, Manipur lam atanga rawn zawm te kha tam tak an awm a ni. An nina Mnf ina an ram claim te pawh kha zau tak a nih kan ring. Tichuanin khatiang kha zalen zalenna kha lo sual hlawhtling ta ang ni la chu British ina excluded area an tih ang kha kan nei thei dawn niin a lang ta a ni. Tichuanin hetah sangkhat zakua sawmruk parukah kan chho leh ang sawi tur a tam zek mai ka rin aiin India sorkarin sipai a rawn tir luh belh zel a tih a ni ta a ni. Helaiah hianin ni e rambuai chanchinah hian a bawhkan nasa ang reng viau a lai chuanin khu ti laia foreign country te kan han dawr tih hi Home Department lam India Central lam khanin an lo hria nge nia sipai kha rawn tir ta chho a rawn tir chho ta char char mai a thenkhat chuanin an hmu hman a kei chuanin ka hmu hman chiah lo hi na a an rawn in trip chho nasa an ti tah chuanin inhruaitu te ho pawh khan mang ang hle a amarawh chu plan A leh B kha chu an nei ve deuh a Pakistan ramah teng te pawh kha silai teng te pawh kha ralthuam teng te pawh kha an lo zul a a nih kha. Tichuan India sorkar leh Assam Chief Minister hnenah ngenna an thawn thin a, mahse chhanna an hmu lo. Chuvang chuan January ni 14 a provision Provisional Government an din tak hruaitu pawimawh bik deuh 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 mi sawmte chuan Chanmari venga Si Lalkhawliana in luah emergency meeting neiin tih a ni ta a. Tlai chuanin aw. Paramilitary force an tih ang te, khang ho sipai ho kha India sipai ho kha rawn tir lut thluah thluah mai si a, tah chuanin zalenna kha Independent kha lo thei lovin puan a ngai a ni tih kha an rel thlu ta a ni. Tichuan, February ni 28 zanah ruahman lawk angin Independence an puang ta a, Independent an puang ta a, ram a buai zui ta a ni tih kha a ni. Aw, ram buai kha a tir mi kha ka rawn thlur chho hmasa phawt a nih chu. Tichuan, Operation Jericho-ah hian Mizoram chhunga sipai awmte bei an ni tia Mizoram chhunga inkulsa Assam District hnuaia kan awm lai khanin sipai awmsa kha tam tak an awm ta a, khua lian deuh deuh, District lian deuh deuh a ni ang chu. Tah chuan Aizawlah te, Champhaiah te, Lungleiah te an ni a. Tah chuanin Aizawl Assam Rifle kha chu kan la thei ta lo va, tlai pawh khanin sawi tur tam tak kha a awm chho tan a, tlai khanin Puar Zamuai an kawmna kha chuanin zanah khanin meeting an han nei a, tah chuanin kah a hun tawh dawn si, meeting ah khanin thu an ti tu hlei thei si lo, hetah district dang ami, khaw dang daih ami, Lunglei ami te Champhai ami teng te kha ih tah khanin anni kha kap turin ih India sipai awm sa te kha kap turin la turin an lo in ready vek tawh sia mahse Pu Laldenga khanin duhthlanna a siam hlei thei lo tih kha a ni a. Chawpchilh takin tiang khan a han tal buai a, amaherawh chu a hnuah chuan a han kap ve a. Tah chuan ih India jet fighter ten an rawn an rawn thleng ta si a, tah chuanin Aizawl an rawn bawm ta, tun thlenga kan sawi thin hi a ni ta. Tichuanin hmun dangah chuanin Champhai leh Lungleiah te chuanin Hnahthialah te an la thei a, ih sipai a kha sipai kem a kha marawh chu Aizawlah chuanin sipai kem a kha kan la ve thei ta lo a ni tih te kha rawn sawi chhoh a ni ta a ni. Tichuan hetah hnuaiah hianin Sial chhir inkhawmpui zo ve leh Pu Laldenga'n East Pakistan a pan thla leh nghal a, a kal hmain Pu Lalnunmawia hnenah President Charles a hlan a hlanna nei tih khi zia a ni a. Tichuan helai kan sawi duh chu mi tam takin an sawi thin a, Pu Denga kha hmun dangah a awm bo nasa lutuk Tih te, tin, hmun dangah awm bo char char a, a naute inrelbawl dan, sipaite inrelbawl dana pawh kha duangin a ngaihtuah tha lo a ni tih kha sawi a awm thin a. Tlaiah hianin Pu Lalnunmawia nena an in englohnaah hianin December ni 60 1966 khan CL Hei hi a thluk ka lam dik lo mai thei. Sialsirah Cabinet meeting leh Public Account Committee neih niin a tuk lama tin darh tumin an inpuahchah hlawm a. Aw Sialsirah hianin meeting an nei a ni. East Pakistan-a Pu Laldenga kal thlak dawn hian tah chuan Pu Lal Pu Laldenga pawh Vice President Pu Lalnunmawia hnenah President thuneihna hlan lova kal liam leh kal liam leh mai tur ang deuhin a khawsa a tiin an ziak kher a ni. Helai zalenna chauh buah hian Pu Denga khanin charge kha hlan kher lo khanin kal thlak mai kha tum ni awm tak a ni. Tah chuan Mizoram danpuiin President chu Mizoram chhuahsana ram dangah a awm chuan President thuneihna chu Vice President hnenah a hlan ang tih avangin hemi ṭanchan hian Pu Lalnunmawia pawhin na deuh takin a kar ve ta tlat a. President thuneihna min hlan lova i liam leh anih chuan lehkha leh file pawimawhin a rawn um zui tho tho ang che a tih vangin tui changkamah President charge a hlan tih a ni. Aw. Ih an dan constitution danah khanin ih inhlan tur kha a lo ni reng mai a, tlaiah khanin Pu Lalnunmawia chuan 1966 atanga 1968 chhoah khanin Mizorama ih sipai thuneitu bar ih charge hlan charge hlan a lo ni ta a ni maw. Tichuan tiang lai te teng te pawh hi a ngaihnawm ang reng viau mai. Kan kual rei lutuk ang tih chu ka hlau deuh hlek a, mahse kan ti deuh puat puat dawn ni. March ah Pu March thla ah Pu Laldenga'n remna zawnga inbiakna neih hi mnf in a rem ti tih a rem ti tih thu kengin Shillong ah Pu Zoramthanga leh Lalnghenga a tir a. Tlai hian Pu Zoramthanga hi a rawn lang ve deuh chin ka hria he lehkhabu ah chuanin 1965 hianin RAW ho nen an inbia. April ni 30 ah Cabinet member ten East Pakistan an thleng kim a, May thla tawpah Laldenga'n Lalnunmawi hnen atangin President Charles a la let leh ta bawk niin hriat a ni. Umm 1966 a la let leh. a nih chu. Tichuan June thla Laldenga'n India nena inbiakna nei turin a rukin Vanlalngai leh a Rozama tira ti ni ta a. Hengah te pawh hianin Pu Laldenga khanin ram dang kha a dawr nasa ang reng viau mai a, eng a sawi kim vek thei lo ta. A dawr nasa viau a, marawh chu khangah khanin a beidawn zia teng te pawh hi tarlan a ni a. Mahse India kha eng emaw ti kawng kawngin eng nge ni state ni deuh tawp lo deuh khanin eng nge ni an sawi kha entirnan Jammu and Kashmir ang deuh teng te khuanin an beiseina teng te pawh kha a rawn nei ta daih niin sawi a awm a. Tichuanin Helai hian Chin Hills Operation tih teng te pawh ka sawi a ni a, heti laia ih sawi tak ang khan Burma Burma rama ka unau chin te khang te pawh khan beiseina an nei a, ih Burma sipai han dopui zuai ang chi teng te pawh kha ih a awm bawk a, tah chuan Pu Lalnunmawia ho khanin ih an han pui ve ngei a, amaherawhchu ih kha. An hlawhtling ta chiah lova khalai kha chuan ih Pu Lalnunmawia pawh hrem a tawk a ni tih teng te ih he lehkhabu ah hian tarlan a ni bawk a ni. Tichuan May ni 20 zakua 60 pakua ah khan Pu Laldenga'n Pu Lalnunmawia hnenah President power a pek kha la kirin President thuneihna zawng zawng chu a chang leh ta a, Pu Lalnunmawia chuan Vice President hna a chelh leh ta a ni. Ti ni. Aw nachina kan sawi tak ang khan Chhipuia President power an inhlan let an inhlan let leh zan hian Cabinet Secretary Vanmawia pawh telin thu pawimawh tak tak an sawi tlang nghal. Tlaiah tak hian a ni pawimawh deuh chu. Pu Laldenga chuan India sorkar nen a rang lama inbiak rem a duh thu sawiin a ti ta. Hei sangkhat zakua 60 pakua hian Pu Laldeng hi a beidawng chho viau tan tawh. I zalena tak tak a kha i. A beisei pha tawh lo deuh niin a lang deuh hlek a ni. Tah chuanin India nena inberem tur chuan keini hi a tlawm zawkah kan tan ngam a tulin ka hria a rawn ti ta tan a. Tichuan Mizoram hi India ram bungkhat, integral part of India, a ni tih kan pawm thu an Prime Minister hnenah thlen ila, Mizoram state min pe turin nawr zui bawk ila, tichuan kan inrem thuai ang a ti a ti a ni. Hei hi A cabinet minister ho hianin an helh thin khawp mai a, tah chuanin he thu hi Pu Lalnunmawi leh ih Pu Lalnunmawia hianin ih a chhang let a ni. A ngaihnawm khawp mai helai hi chu chu ka rawn kuat chhuak a, kan sawi ang a. Pu Lalnunmawia chuan hetiang hian a lo chhang a ni. Hetianga policy lian tham hi chu cabinet meeting ah minister te nen sawi ho hmasa ula a tha lo maw? Indona silai mukara kum thum lai hna thawkin an awm a, a ti a. Awmzia chu Mizoram chhunga dairy a ziah tuna kan chhiar tlo tlo a hi hneng te pawh i lo chhuahna kha ni ta a ni. Tah chuanin kum thum lai hna thawkin an awm a, tunah hmun ralmuanga hmun ralmuanga lo chhuak thla ve hlim an ni a, biak rawn ve pawh an phu hlein ka hria a ti. Hei hi East Pakistan. A chuk nu kha a ni maw? Ngaw rawh kan chhiar zawm ang. Kei chuan Zalena kan sual chhan leh a bul thut te zinga pakhat Mizoram hi kan pi leh pu te chenna kan ta a ni tih thu dik phat san nih hi nang leh kei tan chuan tha in ka hre lo va, kan dikna chanvo hi kan thih chilh ngam turah ka ngai. India nen chuan lo inberem tur pawh ni ta teh reng ila, state pangngai mai ni lo, Scottish Scottish Patran, Nehru Patran, eh, Pataskar Commission in min rawn zawrh ang tal kha thil harsa lutuk lo turah ka lo ngai asin, ka lo ngai lo asin, a ti zawk a ni. Maw? Kan inberem thei a nih chuan hei hi kan hahchawlhna tur ah ka ngai tiin a sawi ve thung, ti a ni. Awle. Pu Lalnunmawia kha mi bright tak mai a ni hei ih ka la sawi lo chu umm a dairy ah tengte pawh kan han chhiar chho a eh radio ngaithla a tah chuanin khawvel thil thleng langsar deuh deuh te ih umm ram buai kan tih Vietnam te tichuanin Pakistan te tin Mizoram leh India buaina chungchang te ngei ngei pawh radio atangin a lo ngaithla vek thin ta. Tin, USA leh Russia ralthuam an intansiak dan te khawvela thil thleng reng reng a ni mai. Tichuanin UNO thutlawkna, UN Security Council meeting ang chi te khang kha uluk takin a lo thlir thin a. A bright hle a, tunah pawh hianin Scottish Patran, Nehru Patran kan tih ang chi kha Ni, hetiang tal ni se ti ni. Kei chuanin hemi a pawh hi ka google chawp a, ka hriat fiah chawp leh ngai ta chu chu ni ta ni. Awle. An sawi tui viau mai a. Ta sangkhat zakua sawmruk pakua chuanin Pu Laldenga chuanin India ram bung pakhat ni la a rawn ti chho tan tawh a ni. Kha ti lai kan sawi duh chu ram mu tam tak an awm ta. Hei khang ho kan dem hauh lo va, nunna tam tak an chan tawh a ni khatah khanin tin kan hmeichhia te an pawng sual a, mi tam tak pawisawi loin nunna an tuar a, ram tui lei lovin an awm tawh a ni. Chutih lai karah chuan zalenna an sual a maw an ti vek a, hnam sipai teng te pawh khan zalenna an sual a maw an ti vek a ni. Khalang khang hun lai khan amaherawh chu Sangkhat Zakua Sawmruk Pakua chuan India ram peng pakhat ah insawi ila tih kha a rawn chhuak leh ta Pu Laldenga bawk khanin a ngaihdan leh a duhdan ang ching teng te pawh hi hriatthiam har ve viau thinin ka ring. Tichuanin June ni ruk sangkhat zakua sawmruk pakua khan Mamuan Joint Parliament inkhawm chuan Chin Hills Operation nei chungchanga Pu Lalnunmawia thiam lo an chantir tih kha a ni leh ta. China kan sawi tak ang khan Burma sipai te pawh an lo han kap ve zauh a nih hmel lai hian marawh chu kan kal san ang a. August ni 20 sangkhat zakua 64 khan mnf Party Executive Committee nei a ni a, hetah hian Pu Lalnunmawia Party Vice President leh Mizoram Sorkar Vice President an nihna atangin banna an theh lut tih a ni ta a ni. Sangkhat zakua 64 hianin banna an han theh lut ta tawp mai a. A awmzia chu a hmasain helai hemi lehkhabu hianin a sawi chiah loh nain Pu Arazamawia te nupa kawmna kha ka ngaithla a, an lehkhabu pawh Zofate zinkawnga zalenna mai a mit tur a ni lo tih kha kei pawn lei ka la tum mek a, youtube lamah kan ngaithla phawt a, ka vawi nih ngaihthlakna a ni a. Tah chuanin an sawina ah chuanin hemi chungchang mnf party an bansanna ramhnuai sorkar anmahni nihna an han Ban an theh luna chhan chu an han ban ren rawn a nih leh lam khan an han ban phawt a, ih an han tel lo phawt a. Umm ih tah chuanin inhirnghona kha a chhuak ta a, India atanga zalenna ih an sual amaw an tih lai khanin India luh leh kha pu berin an rawt takah kha chuanin inhirnghona kha lian tak a chhuak a ni tih kha sawi a ni a, tin vangvat kai lai ni teng te pawh kan sawi thin a, ih khangah khan hmuh tur tam tak a awm a. Chung chu i boruak kha in mung tawh a, ni pawh hianin bana an han theh lut ta a ni. Tah chuan Rangamati a pu van hnuna te awm awmna ram chhungah in sain chhungkua in an khawsa zui tih a lo ni ta a ni. Vice President leh Mizoram Sorkar Vice President. Awle, kan kal zel ang, smooth thei lo zan rei a ni tawh a. Tichuan, February thla tirah NEC Chairman Malsawma Kawlni chu Aizawlah a zin a, Tin Laldenga pawh India nen inbiak remna neihna tur kawng an tan niin hriat a ni tih a ni ta a ni. Aw, hei hi tichuanin An han inform thar leh ta khatah khanin ih India kha an pe chho tan ta a ni. Arakan capital lam pawhin ih inbiakremna neih ni tiin an rel tih a ni. Ta lai hi ka lo helai hianin. Umm, helai kan kalsan phawt ang. December ni 18 sangkhat zakua 71 khan Mizoram sorkar aiawh in India be turin Vice President hlui Pu Lalnunmawia leh Defence Minister hlui Pu Arzamawia te chu tir ni se tiin an rel let a. A tuk leh chawhnu lamah Mizoram lam pana haw tur ho chu Pu Lalnunmawia hovin mi 300 chuang zet an kal hrang ta a. Midang zawng chu Pu Denga hovin Arakan lam panin an kal ta bawk. Umm. Bangladesh atang khan Arakan lampang an pan leh tih kan hre ta a, tah khanin Pu Lalnunmawia leh Defence Minister Pu Arzamuai teng te khan ban tawh hnu khan India be turin an han tir ve leh an intlawm ngaihchhuahin an zu bia a, marawh chu an lo let leh a, an zin report han pekna tur pawh kha an hre lo. Sawtah Arakan lamah an phei a, Pu Denga te an lo awm bawk si lo, khawiah nge an awm kha kha a chiang ta lo viau mai a. Ih, an khawngaih thla khan vak vai rei hle a ni. Tichuan December ni 30 sangkhat zakua 71 khan Lalnunmawia leh Arzamawia te chu zing dar kua Silchar panin an chhuak a tih a ni ta a. Umm, umm, an zu be ta a, tlai khan shortcut ta mai la maw? Tichuan a hun hnuhnung lam hi han en leh lawk ila, mnf ramhnuai sorkar atanga an palai hnathawh mek chawlhsan tura an rawn hriattir hnuah nichina ka sawi tak ang khan bansan tur khan an ti ta a. Tah chuan Pu Arzamuaia chuan tui vaikamah leilet siamin chhungkaw eizawnna bul an tan thar leh a. Hetih lai hian Pu Lalnunmawia chu Aizawl tlangval a lo ni tawh bawk nen Aizawlah a khawsa zui a. Mnf rammu mek leh rammu hlui ten an bel deuh chawt tih a ni ta a ni. Umm, an ni hi ram tana zalena tak tak sual duh kha an ni a, tin Puar Zamawia tengtek pawh IAS nih tum i Shillong a zir a zir laia an sawm chhuah kha a ni a, tin Pu Lalnunmawia tengte pawh hei Hindi BA BT hmasa ber a ni a, tichuanin Basic Training Centre ah diet ah tuna kan tih ah khianin a thaw mek laia bansan a lut kha a ni a, tiin kan sawi leh duh chu Pu Lalnunmawia an sawi danah chuan Pu Lalnunmawia kha non violence hmanga zalena sual duh a ni an ti. A tir tak kha chuanin violence tharum thawhna kha a awm lo turah te pawh an han ngai deuh niin a lang a, a chhan chu memorandum te pawh an zut theh lut a tiang khanin a tir atanga India han kah nghal tawp ang chi kha chu an tum bik lem lo niin a lang. Marawh chu India in sipai rawn thawn chho ta teuh teuh mai si a, tah khanin ram a buai dawn a ni tih an chiang si a, tlai khanin An ni pawh plan B an tih ang deuh khanin Pakistan lamah ralthuam nen an lo in ready ve ta, an in kap chho ta kha a ni ta a ni. Tichuanin an hun tawp lam hi an khawngaihthlak ang reng viau mai a, Pu Arzamuai Defence Minister kha tuivai kamah lei let a siam a, a ni Pu Lalnunmawia Aizawl lamah rawn chhuak chho ta a. Aizawl tlangval leh tlai tlangval angin an sawi a, a nupui fanau kha a nei a, dairy ah hian a sawi zing khawp mai a, tir lamah hianin ka di a tia tiang chuanin a nupui kha an man a ni, ui vairamah an man a, jail ah an lo dah a, chu chu a chanchin te kha a hre mai si lo va, ka ngai khawp mai ka chau vek tih te a real life tak tak a kha dairy hi kan han chhiar chho a, tah chuanin. Ih an hun lai tur awm ang kha suang tawh chungin kan han chhiar a, eh a ngaihnawm em em mai. Mahse a chang hi chuanin ih dairy a nihna laiah hianin ngai ngat ngat ang deuh hi a tam ang reng viau a, eh laiah chuanin boring lek lek deuh em aw tih te chang chu ka nei ve. Ka sawi ngaihnawm nge ngaihnawm lo phei chu ka hre miah lo a, ka peng leh duai thin a, thei ang tawkin ih tun hnaiah khan han research kual ve a ni a, rambuai lehkhabu ringawt pawh hi 140 chuang zet a lo awm a, chuvang chuanin thil kan hre lo hle mai, bukhat khan han chei ve leih leih a ni a. Tah chuanin an hun tawp chungchangah hian Pu Chaw Chaw Sap Rawnga kan tih ih tun hma District Council hun laia min kan hruaitu khanin buaina avanga mipui nu nau tawrhna zawng zawng te khan Pu Lalnunmawi rilru a tina em em a, sorkar dang tanpuina beisei tur a awm lai kha sorkar dang tanpuina beisei tur a awm tawh loh avangin thil sawt lo tura mnf tlangvalte hun tha leh Thahrui bakah nunna thlenga inman inhmantir zel chu dikin a hre lo va. Hruai chhuaktu ka ni a, hruai luh leh pawh keimah keimah maw ni tiin patling takin a ngaihtuah a. Remna kawng zawn chu hlauhawm mahse mipui leh ramhnuai naupangte tuarna nasa tak avang chuan thul thei niin a inhre lo a ni tiin a ziak. Hetianga ngawi mai mai tura an tih hnuah pawh hma a lak zel avang hian vona pawh a dawng nual niin hriat a ni. An ti ta tlat mai lai hian he rambuai chanchin ziahna buah hianin Pu Lalnunmawia kha vona te pawh a lo dawng niin a lang. Engvang nge vona a dawn kan tih chuanin khami ramhnuai sorkar hruaitu lawk tak atang khan pet chhuah a nia Pu Arjamawia nen khan tichuan an awm ta vel mai mai a. Tlaiah chuanin rammu tawh te, retire tawh te, rammu tang mek te pawh aniang chu khang ho khanin an bel ve chawt reng a. Tah chuan thudik India lakah zalenna kan sual tak tak lo zia Pu Renga ten India biak an tum leh tho si zia te sawi tak ang khan zalenna famkim tak tak an tum bera chu ram pakhat anga inrelbawlna hran neih kha a ni ta. Mahse kham tiang a nih tak lova kha chuan an han ban ta tiang chuanin khang ho pawh kha I rammu mek teng te pawh kha khatianga eng nge an lo hruai a, thil awmzia dik nihna dik tak an sawi khanin i lehlam khanin an haw ta viau nge ni a, an haw ta. an haw ta ni te pawhin a lang ta. Hemi lehkhabu ina sawi dan chuanin vona te pawh a tawng ni a hriat a ni an ti. Tichuanin kan sawi leh duh chu a dum pawl an tia, a dum te an tia. Khang hun lai khanin a dum pawl tia puh let a kha ni a lang chu Pu Arzamuaia te nupa kawmna khan kan ngaithla chiang a. Tah chuanin India atanga zalenna Eh, an han sualah khanin eh, amah ber Pu Laldenga kha a beidawn zia te, ram dang ka biak tawhna te, eh, ka beidawng a ni an ti a. India bung pakhatah kan nihna atangin eh, Central sorkar hi bia ila tichuanin inremna kan nei hma zawk ang a rawn ti leh ta si a. Tah chuanin eh, kha tiang laia mi 81 ngawt eh, dumpawl ti an man tak hang ho kha eh, Mi vengva tak tak, lehkha thiam tak tak ho deuh hlir an ni a, khang ho khanin ih ih khatianga India han biak leh mai state pakhat ni tura ih han biak leh mai kha an tlawm tlawm ah an la a, ih an duh lo em em mai a, tin cabinet te nena ngaihtuah ni se hetiang ringawta ih India dawr ringawt hi chu a dik thei dawn em ni te pawh an ti ve a ni. Helai hi a sensitive viau mai a, han sawi thui te pawh ih lehlamah chuan sawi sual palh a hlauhawm a, chuvang chuanin kan han balhah ve deuh hlek bawk a ni. Tichuan kan chhiar thla zel ang, helai hi nge a bui ka chhiar tihna a ni lo nia, ka review ve tho a, a review rei tawh khawp mai. Ramhnuai sorkar dinhmun pawimawh tak tak chelh thin Pu Lalnunmawii te nen pawh khawsa ho reng kei hawl a sai lo pawhin Lalnunmawia kha ngawi mai mai tawh tura thian ten thurawn an pek pawh khan kan naute kan thlem chhuak a, inremna awm thei hma chuan ngawi mai mai thei ka ni lo a ti tlat thin tiin a ziak ve bawk. A dik reng mai, i Pu Lalnunmawia te, i Pu Arzamawia teng te kha Pu Denga sawm chhuah niin a lang a, tah chuanin Anni pawh khan mi tam tak eh khaw tam takah ih volunteer kha eh zawngin tiang khanin hruaitu lawk an ni a, mahni inthiam lohna khan an khat a ni khang lai velah khan maw. Tichuanin vona te pawh dawng kan ti ta tichuan a hun hnunung lamah hian red letter a dawn chungchang leh a chhan let thu te pawh sawi a awm bakah vona dawn avangin rian a ngaiah pawh riak ngam lovin a riak sawn zak zak thin niin hriat a ni. Tichuan, June 25 1973 zan khan Aizawl Civil Hospital-ah a nupui Darkhumi damlo a awmpui laiin tu tu hriat lo ten tu tih hriat lo ten an that ta mai a, Lalnunmawia thah a nih thu ah hian hlauhna in mi ril hlauhna in mi rilru a man hneh khawp a, hre tha duh an awm lova, hre tha ngam an awm bawk hek lo. Tun thlengin a thih dan thu ah hian vantlang vantlang in hriat mumal an nei ta lo a ni, tih a ni. Sawi tak ang khanin han sawi thui em em zel din vak chi pawh a ni lem lo va, a buaina a sawi dan chuanin warning na red letter a dawn a dawng a niin a lang a, enge ramhnuai sorkar atang khanin vona dengkhawng tak te pawh a lo dawng tawh a ni maithei. Marawh chu an ni ho hi an huaisen em em mai a, Pu Lalnunmawia te Pu Arzamuai te an chanchin hi ka lo ngaihven ve a, Pu Arzamuai Zamuai te eh nupan kawmna pawh khanin umm a chang hi chuan a dum pawl an puh chang khanin ih sipai military kha an kutah la awm si a khang te kha ih kan sawi ta eh kan sawi thin angin umm military coup te kan tia sipai chakna sorkarna kha lak thut a ih Pu Laldenga ban a puh chhia a khatianga ih sipai chakna lak tumah te khan an han inpuh let leh a eh tiang te chu ramhnuai sorkar Eh buai lai khanin a lo thleng nasa hle a ni. Tichuan Pu Chaw chhunga leh Pu Pu Chaw Sap Rawnga te khan Lalnunmawia kha Mizoram sorkar President kum thum lai chelhtu ni ve si, in hmun lo ram thihsan pawh nei lovin kut ruak tak meuhin a boral a ni tiin Lalnunmawia pa Pu Laltana an an ralna atan Sihphir daiah Mizoram sorkar hmingin huan zau tawk tak an pe a. Lalnunmawia chhungte pawh an chungah hian an lawm hle a ni. Awle, Pu Lalnunmawia chhungte an sawi takah chuan eh eh kan sawi duh chu he book a neihna chhan pawh hi Ecolosip ah lei tur a awm tawh miah lo hria tunah hian stock a zo a. Tlai khuanin Pu Lalnunmawia fapa upa ber a awm a, kan kawmthlangah khuanin Pu Valtea chu chu nakinah a hriat theih ang chin chin teng te pawh la kawm ka duh viau a, nakinah ka rawn kawm turah a ngai ang. Eh, ani pawh khawn sawi tur nei a, han chhiar phawt la tichuan kan titi leh dawn nia tia. Keini ang tan chuanin thangthar tam zawk hi chuan ram buai lai kha tak takin kan hre lo mai thei a, ka sawina engah hianin thenkhat chuan lo beng var ve mai thei a, thenkhat chuan ka hriat hnu vek alawm pawhin lo ti mai thei kha kha. Awle, helai hian kan chhiar a mnf tlangval te hun tha leh thahrui hei hi kan chhiar tawh a, hetah hian kan kal ang. Tichuan hei kan duh tawk ang chuan eh dairy hrim hrim hi an review ve leh lawk ila, ramhnuai sorkar ah khan tikhan kan var uar tawhin kan ring a. Ramhnuai sorkarah khanin Vice President a nia, tichuan President charge an la a, sangkhat zakua sawmruk paruk atanga ruk sarih, ruk riat, ruk sarih vel thleng khanin an han awm a, tah chuanin a chang chuanin vai an lo kal a khua, tah chuanin hmun dangah an insawn a ngai a, ramhnuaiah thosi karah thosi tam lutuk tih te tiang khan a report a, tin Entir nan Liana lo kal a, tah chuanin a a duang ka tihsak a, pawisa chu ti za ka pe a ti ang chi te, ih an chu mite buaina chu ka chin fel sak ti ang chi te khang ho kha a ziak ta vek a, heng laiah hianin ih a ni indawt dan khanin ziak a ni ta vek a, hei hi ih a hun laiah a chen veng veng thei a, hei hi a a dairy bu Pui ber chu nia marawh chu dairy hi chu i han eng lo vak hrih lovang ka la chhiar chhuak lo nakinah i review hi vawi hnih te pawh la nei ta ila a tha in ka ring a im kan la chhiar chhuak lova tin nichina kan sawi tak ang khan buaina an tawk chho ta a ban te han ni a tiang khan khang hun lai vela a dairy han zia kha ka la chhiar thleng pha lo a ni chuvang chuanin a ngaihnawm chho chiah dawnin ka hria. Aw sawi tak ang khan Pu Laldenga te hian dairy te an nei ve lo mawn le rawn tia. Tuna kan sawi tak Pu Arzamuaia teng te pawh kha dairy nei marawh chu ih an tih chhiat sak vek a ni tih te kha a sawi a. Hei helai hi a pawi lo turah kan ngai a Pu Lalnunmawia ih thusawi an tia hei hi umm Sangkhat zakua sawmruk pariatah khanin East Pakistan an chhuk thla ta a ni. Sipai ho kha enham sipai ho kha tlai hianin an chhuk thlakna chhan teng te pawh kha a lang ta a ni. Mizoram tawrhna nasa tawh sia khuti lama an zu inbeng bel a, Pakistan sorkara kha an zu bel bul a nih kha. East Pakistan-ah pawh khan thil thleng tam tak a awm a, tuna kan sawi tak te pawh kha a ni ta a. Tichuan, chumi nia a thusawiah chuanin tukin zinga ram tana thawktu mi pawimawh tak tak te leh President Office a thawktu he hmuna kan kohkhawm nachhan cheu hi Mizoram sorkarin thu thar puan tul kan neih vang a ni a, chu chu he thu hi ni. Mizoram sorkar headquarters leh kan sorkar hnuaia thawktu Army leh Civil Service zawng zawng te a nawlpuiin India hnuaia kan ram chhunga Mizoram atang hian East Pakistan ram awp hnuai Pipu chena keimahni ram tho Sazek tlang dungah awm hmun khuar a chhuk turin thuthlukna kan siam fel ta a ti a ni. Khuti laiah nia Mizo thlangthla hmasa te Sazek mipuite mite an zu bel a ni. Tichuan line kan sawt khat ang. India ram awp ni lo East Pakistan ram awp chhunga kan awm hunah chuan underground sorkar kan nihna hi a tawp tawng a, sorkar raltlan, exile government, kan ni tawh dawn a ni. Kan army te pawh pheikhawk pawh. Phelh lo leh silai kua reng chunga kum thum chhung zet zan lo mu tawh thin kha pheikhawk phelh meuhin thlamuang takin in mu thei tawh ang an ti a ni. Umm ramhnuai thim chhah hun lai tak sangkhat zakua sawmruk paruk atanga sangkhat zakua sawmkua pasarih chho vel kha a rapthlak em em mai a, tin mutmu pawn tuah hman lova eh tin Nuna chan ta tam tak an awm a, khang ho kha ei an zah awm a, zalenna tak tak an sual a, an ni kha ram tan nun nan hlan a, an ni kha kan sawi eng lo thei lo a ni. Delete sual rawn tia thianpa nia nia ka life nawi nuai hi chuanin ka delete leh mai thin a, chuan Silai kua reng chunga kum thum chhung zet zan lo mu tawh thin kha pheikhawk phelh meuhin thlamuang takin in mu thei tawng an tia. Civil Service lama kan sorkar hnathawk te pawh mahni buk sak chhungah chengin thlamuang takin an awm thei tawh ang ti a ni. Aw, an sorkar hotu te, an sipai lumum te, a bel thum bel li te, bel nei lo te khang te pawh kha hahdamin in awm thei tawh ang ti a ni. East Pakistan a kan chhuk A tul takna chu India Army te tih duh dan a hnuaiah kan mipui te an rethei rei ta lutuk a, underground mipui ei leh bar ngaihtuah pui turin chakna thahrui an nei tawh lova. Kan economic in a tin ta ngang lo a ni. India Army ten mipuite chu an inchhung atangin tual zawlah an khalhkhawm a, an sawisa a, an hmuh lai ngeiin an inten halsak a, saruakin an kawr hak lai chauh nen grouping centre ah khal lutin khua te an sawikhawm a, kan nula te leh nu ho chunga India Nu ho chunga India Army chet dan hi a rapthlak tak meuh a ni. Mahni thaw chhuah ngei ei leh bara intodelh hnam ni thin Mizo mipuite chu kut dawh mipuiah min siam ta a ni. Umm. Ka tah khanin khua an khawm a tikhanin sawi khawm an tia tah chuanin khaw hrang hrang kha hmun khatah an dah a, khangte kha umm thenkhat chuan hriam an ti em em a, hla thlengin an rawn Phuah chhuak ta kan hun tawng zingah khawkhawm a pawimawh a pawi ber mai tih teng te pawh a rawn chhuah phah tak kha a ni ta. Tah chuanin economy dinhmun a chhe si a, ramhnuai sipai kha eng emaw chenah mipuiin an chawm a, an ei leh in tur te tah chuanin an tlar an tawh si a, tah chuanin remruatna siamin Pakistan-ah khanin an chhuk thla ta a ni tih ang awm. Mizoram chhungah Mizo mipuite chunga India thuneihna leh roreltu an nihna chu Zoram mipui tangrualin Mizoram sorkar kaihhruaina in Mizoram chhunga India administration leh court thuneihna kan chhuhsak a, Mizoram independent sorkar kum thum roreltu kan nih chhunga thil lawmawm tak chu political party Mizo Union, mnf leh party tenauten mahni party hrang nihna dah bo thak a, India Army te silai mukara lungrual taka kan ram leh hnam chhan nana zalena suala kan hnam puan zar hnuaia a tawp thlenga mipuite nghet taka kan ding tlang thei hi thangthar te tun hmanun thlenga kan history a chhuan tlak thil kan siam niin ka hria a ti aw a bak hi chu kan chhiar tawh lovang. Heti laia Pulan Moyan i East Pakistan an chhuk dawn a, a thusawi hi ka keu kan a, ka rawn chhiar lawk a ni. A ropui ka tia i a sawi tak ang khanin khang hun lai khan i khang hun tluka Mizo hnam revolution kha a awm leh tawh pawhin ka ring lo. Ramri issue teng te pawh kan nei a, heta tangin kan chanchin thar ngaihthlak mai mai a, i ram leh hnam issue a ni tih kan hre lo. Hetah Chakma in min assimilate dawn a, I min chim ral mai dawn a tih la, i an pung chak si a, thiamna kawngah an sang chak si a, tah chuanin i ram leh hnam issue ah hianin kan news ngaihthlak mai mai ta a ni. Chuti lai erawh chuanin Zalenna Sual mnf khanin tah kha chuanin Mizo zawng zawng an involve vek a, party hrang hrang an tang rual vek a, remna sign a nih pawn Congress te khatiang ho khanin an sign a nih kha tawm. Khangah pawh khan sawi tur a tam khawp mai. I mnf underground kha chuanin Mizo zawng zawng a huap a, tah chuanin i rammu chak i lehkha zir aia rammut duh zawk ang chi teng te pawh kha an awm ve nual ni te pawn sawi a ni leh ta zel bawk a. I kha ti khawp a i hnam ram leh hnam revolution kha i siam leh theih a ni ngam tih pawh i ngaihtuah tham fe niin ka hria. Awle review a rei rem rem khawp mai. Ka tawng bah nuai mai thek min lo hriat thiam kan duh a ni. Tichuanin zalena sual sual lo tih chungchangah khan tlawm sain zalena kan sual em ni tih hi zawhna awm thei nia. Tichuan kan sawi na eng atang khanin kan hre thei tawhin kan ring a, tah chuan ih kan belh duh chu ih lo ngaithla ula ka tih chu ih Mizo Special Report Pu Vana Khanin a kawm episode 9 thleng a awm a puar Zamawite nupa kawmna teng te kang ho kha lo ngaithla ve ula a ngaihnawm khawp mai ta chuanin ka mit la leh ka beng la zak mai chu a tawpna atan hian hmang ila i Pu Denga kha tlawm saiin zalenna lo sual em ni tih a clip tawia hi ngaithla chin ang. Mizoram pumin nunau nen lam retheihna sawisel loh kan tuar a ni a. Amaherawh chu chuti karah kan tumah hlawhtlinna awm bawk si lovin tun ang hian kan lo sir tluk chho ta mai kha. Zuk ngaihtuah let hian a lungchhiat thlak lek lek thin a, mittui te pawh chuan kha thil kha enge ni a to bul leh E, a chhan dik tak kan tih dawn kan tih chuan e, zep thu pawh cheng lo, tlawm sa in zalenna kan sual a lo ni a, tah khan chumi a lanna. Khi khi ka thupui rawn lakna chiah kha a ni ta, i lai khi a hnukul teuhin a sawi a, umm ka rilru a la khawp mai. Chu a hnu ka kan hun a hnu lamah Kha inman khawmna hnu. chhiar theih khawpin a chiangin a hriat a. Kan hotupa khan a ni awm tawh lo e, chawl tawh, he khawvel atanga chawl tawh a nih avangin zuk sawi leh pawh hi a hrehawm khawp a. Amaherawh chu thangthar te hian a dik, thu dik an hriat a ngaihsia avangin kan hotupa khan kha a lang a pa vah A sawi baka kha rilru takin tummi a lo tumpui tak tak a lo inti kha thil tam tak sawi tur a awm a ni. Vawiini ah hian sawi sen pawh a ni lo. Lehkhabu chhiartute pawh chuan a chiang khawp nghe nghe ang. Chuvang chuan eh khang kawngah khan a chip chiarin sawi theih ni lo mah sela. Lai kan sawi duh chu lawk chu kan inrawlh leh duh lawk chu Puar Zamawi hian Zofate zinkawngah zalena mai a mit tur a ni lo tih kha Eh a siam bawk a bu chhah leh lawng tak mai khang che a eh kan credit kan pe ve duh bawk a tin eh vangvat kai lai ni te tih kha zia a ni bawk a eh kha kha ngaihven tlang ila tha ang. Ngaihdan in ang lo lo piang chho kal zel khan in man khawm lah khan min khalh lut a ni ringawt mai ni. Chu chu a kim cham zawk chu a ti mai ang. I a tawi zawngin kan nu hian min han sawi chhuah sak mai se la. A tawi fel thei deuh ang a. Aw, Pi Muani inrawlh hmain eh man khawm ho kha eh India a min hruai luh tum tiin an puh cheu em mi khalaiah khan? Aw, nia, kan in man khawmna kha mipuiin engti zia nge ni, engvang nge tih hi zawhna awm lo thei lo a ni a. Kha kha kan in man khawm chhan ni ber a lang chu. India, India rama mi hruai luh tum tih kha a nia. E, a hma lamah pawh kan sawi deuh vaih vaih tawh. E, kan camp, hetah Sajeka kan camp kan chhuahsan hlim pawha nunaute a inkah tawk thut thei kan ni reng sia, nunaute hi chu Sajek tlang dungah lo han e inthiar fihlim mai rawh se tia kan han dah chhoh pawh khan India ah inpek pui min tum a, an nu nau te pawh Sajek ah an lo chhawp an lo chhawp chhuak lawk intihna te pawh awm kha. Chuvang chuanin eh India Mizoram zalenna sualna eh tihchhiat tichhia a India.